Voin ni somni pakwa July sak ni somni pahni chawhmalam khan Mamit district Khotlang lama luihming thang tak langkai luya mi parwang chhar ani a mi parwang chhar ani lai hian bok khopin tuya alo lang ni in thudon ani a thuam hno a in belmu malvak to lo ani mi parwangan chhar hi turwang nge ti hriat mai thei ani lawa a taksa po alo dang lam deuh to awangin theitop chhoin ani na dik tak hretur hian hmala ngal ani a tunhnaya Mamit district bung hun khwa ami mibo an om ti hriat ani a chu mibo chu ani them ti in finfia turin mala ngal ni in voin chhun khan thudon na chuan langkaya tuitla kha hatsek tlang dung bung thuam khwa fela ruang ani ti finfia ani to e ti in tuitla ruang chu ani na hriat tak ani thu an soi